Sing nun zo thlir tu te in savain tuk chho nom le vek ule pathian in kar thar bul minan tran pui le a etiang hun tha min petu kan pathian ming chu ama sain fakinom ro se isuan en voin zir lai kan zir hau tur tan chuan thu pui poimo em mai ani tina ma kan son thaina tur ni tin nun ma son na ti thu pui mangin tun truma hiam pathian thu kan ngai thla in kan soi le don ani mishing te hi uluk takin kanin enkol thina tin nitin kanin bol thin boka nitin in bol lem lo te pon kan phakang tokin kan taksa hi kan duata tin korfai kan hain kanin thuama tiang chuan nitin uluk takin kan enkol fo thin kan phakang tokian tin chu tiang deuh chuan kan phone po hi kumni khat kan an neya kumthum kumli kan nei to china chuan update deuh hi ngai to thina phone thar te kan mamo a chan chu a hlui kha a tha to lo ti na ni a mishing te po hi ni tin kan nun hi chu tiang ang thau chuan update fo hi ngai thina ni kan taksa te kan enkol thina kan phakang tokin kan du thinang hiam kan ril ru kan thinlung chung ril berhi ni tin mai hian kan enkol ve tho angai ni ti hi kan hriat angaya chu tiang ang chuan ni tin hian rin na konga te tharau lampanga hin ma kan sona tul tlat kan taksa kan enkola tin khovel thil apo duat takin kanin enkola ti sathil takpun ma kan son zel ang hian rin na konga hian ma kan son zel angai ni ti kan hriat angai rombung som panhi chang ni a hian he khovel danang hian om su ula in ril ru athara omin atoi zong in lodang lam sok to ro ti kan mu ni hilai hian chu nitin ma son na nitin ril ru thar pu thin tur kan ni ti alo lang tlat mai khovel mi te chuan tiang hian an oma tiang chon an soya tiang chon an nunga alo ni mai thei ma se khovel mi te angin om ve tur kan ni lo ti he rom ziak hian min sila keini chu van khole tui kan ni a wana tangin lali sokrisa chu minlam turin hele a ron kal trep to a chu wang chon van khole tui ini ve tak se chuan ni tin mai hian ma ison a thulani ti hi tunroma hian kan hriat angai ni korin thon ni bungthum changria ta tiang hian kan hmuwa chuti chuan keini chu kan zain mai kholovin dar thalang anga lalpa chhun enin ro puina tanga ro pui zelin chumi an pui nge om turin ti danglamin kanom thin lalpa tharau ta chu kan hmuang zelin alo ti ani ring tu te chu nitin tharau kan donang zelin te tiang ma po kan son zela ro puina tanga ro pui zol zelin ati chu nitin nun ma son na hi kan nei turani a kan thang lian turani ti po lo siang em ani chu ma kan sonem mani kan in chik angai ta ni tiang hian an soi chhodon taila eng wangin nge ring tu te hi ma son kan ngai chan kan ti chuan anung kan zui lali su anga om tur kan ni wang hian ma son kan ngai ni hai kan hriat angai anung kan zui lali so nung chang ang putu kan ni angai luka bung ni chang sum nga pan hiam tin isu chu a fing deuh dewa alo lian tel tela pathian le mishing du sakin a om deuh dewa ti kan mu ni hilai hian chu lali su kha mishing tenga ron omin mishing te angin aron pianga mari kaltang khanin chandam tu chu aron pianga aron thang lian zela ti chuan ti sa aron puitling chho zela rin na po aron puitling chho zela mason turin a inzira mason turin theitop aron chho ve thawa tiang chon rinna konga aron puitlinga aron thang liana mishing du sakin pathian le mishing du sakin aron om atiang hian keini po kan lo pianga kan taksa po ron thang lian zela nitin mai hian chu tiangang chon kan ril ru ngai tu na poi van fin nein athuam angaya tharawa po kan thang lian zel tur ti na ni nitin hian isuanga om turin kan thang lian turani isua nung chang ang isua zia ang nei tur hian chu kan than len apoi mo em chanani isua nung chang ang putu kan ne ngai ke po ai trong trai na ko phagang to hin kan nei thina ka trong trai pianga thanem ngai ta ka dil tel fo thin chu lalpa khongai takin he khovela isua local laya anung chang ang kha nei ve ka ban du em thanem angai na ang te midang amma ngai na ang thinlung ta ka nei theilo ti ka hrial pa min pe vero tin tharau bo voi em mi pakhatal chandamani thaina tura a thanem ngai na ang thanem ngai na tharau veina te kha khoi takin min pe vero ti hian kadil fo thina ni
chu tiang ang deuh chuan Nitin nun kan man na hian kan tong trai dana te kong engki ma hian ma kan son tur ania chu tiang anga hmasawn tuma ke kan pen ani pho chuan I suan nung chang ang hi Nitin mai hian kan lo nei ve theidon te na ni tin khovel hian min thlir renga en ton tur kan ni I suan nung chang ang putu te I suan nung zui tu te chu wang chuan en ton tur thai khovel nen en kan pek nge angai wang hian hmasawn kan ngai ni ring tu ni ve si midang ten hena en ton tur pakhat ma pek tu nei lo kan ni chuan ring tu kan la ni tak tak lo ring tu dik tak kan ni chuan khovel mi ten min chiara min zir renga en ton tur thai kan pek angai wang hian ring tu te chu hmasawn kan ngai ni om zia chu kan biak pathian hi tongka chau hian kan lo bia chi pai kan lo bu gem tika mani kan in zo ngai ta ni tongka hi chuan ring tu thatak ani mai theya tongka hi chuanin pathian fin na ina athuma ne nga ti mai thei hian thil tha po a soi ve thei mai ma se kan nung changa hian ring tu I so nung zui tu kan ni ti alo lang tur ani chu ka soi fo thina rongbola kan kalna tele thucha kan soi chang thian soilana kan ei fo thina tum ka chu hetia kan na thila kan chona hian nu pakhat hian min en wangfanga nangi film I chang to chiang mai min ti ani film chan chu soilo mizo film hi ka en tam lu tuk lova ma se en thin chu kan ei ve thawa movie shim ka en khat ve ni ke hian mo te chuan chu mi film a chang to pa khai ni chiang mai mi ron tele zel mai kan nui lo thai to lova film ka chang ngai lo shim a chan a hnekin mizo film phei chu en tam lo zinga mi kan e ve a ma se she ve tok to ri chuan en chu kan ei nual tho mai chu kan soi du chan chu ring tu kan ni ti hi tongka ni to lova kan nung chang hoi her che zia tang hian so pathian ring tu dik tak ani so ti hian mi hian min hre tur ani a chan chu lali so ngei po kha a thu cha ngai thlapei lo khan tam lu tuk lat ma se an nung chang tlang lu tu ka tu man an mu mai lo reng kha khan chan chin tha puang tho ang hian ring tu kan ni ti hi mi te hian an hre tur ani a chan chu kan nung changa hian en ton tur hu chia tur pek tur kan nei angai tla wangin hmasawn kan ngaya chu wang chuan kan nung changa lo lang tur ani tharawa hmasawn kan nei lo chuan mi te hian ke mania khrisa mel an mu thei don lo wang hian ring tu te hianin khrisa an nung changa hian kan than le na ngaya mi ten min thlir nga min chia reng awang hian hmasawn nun hi tharawa tongka chau ni lovin kan nung changa kan nun pui kan nun chhuah pui thin tur ani tikha kan thiat angai ni tin kan han soi tal le du chu ma kan sawn ngei angai chana oma chu seten hian min bei renga kan din mun ngai a hen min thut tir hi atum reng awang hian hmasawn hi kan tum tur ani hebrai bunga chang som pania hian a hun ngai to zongin zirtir tu ni to hial om in ni na pathian thubul ber a ob te su zirtir in ngai le ta chorum nilawa nu te langai mi ang in lo ni ta khi ati avan dik em tero ma na tanga tun thleng maya pian thana subject pian thana khat ila boi to vio ni chuan nu te tuila chom ngai ini ti na ne hmasawn na pakhat mai nei lo ti na ngai to wang ta la I chung ko nang ma mi mal ngei po kha inu le pa te tanga Christian lo piang lo chor chuak ini Christian ini na kan ni na van rei to em chu ti ni chon voin he nge ma kan son na chu kan in chi ga ngai piang thar to ti hi aum thei tak lova Nitin hian pian non Nitin sol thi san chu ngai ma se pian thar na hian kala tal boi le mai in tinge kalo pian thar thayanga tia la boi tok vel chau ini chona dik thailo reng sang ni som ni akhan chu tianga boi ini chuan voin a chuan kan de tiang tun huna chuan engtinge so son chandam na lo chan thayang le engtinge so nu so pa so a so la ro sim thayang le tia tharau bo ve than len ka hun to ma se voina apo I boi ngai la boi reng ani chona dik thai to lo reng chu wang chuan voin chuan chorum mo chotak ei ve to tura thanglian tur kan ni tlat mai chu tiang tur chuan I lo tran ka tran ngai ni kei po tun ma chuan hmasawn hi kalo tum ve khop maya tunang hian YouTube a rong ka bolang ti te ka ngai to phalo shim tin pathian thu cha te ka soi veang ti te ka ngai to phalo shim ka ril rual lun ngai lo shim ka tun manun chu testimony ngai thlai nom chon in chiat veu to ka ringa tun ma chon ho ve tak mai tlangwal da zat ve tak kha kalo ni ve maya ma se pian thana kalo chan khan
chu ama atang khan chu tun man nun atang khan masawn na ka nei pian thana kong kan zo chhota chu pian thana ka lo chan khan engma ti thiam ka nei lo talen ka nei pon ka shebik lo ma se hela hian rong bol ve chak na te thu soi ve chak na te kha pathian min pe a ti chuan chak na kha chu ka in bo sei lo thei lawa ka in bo sei ve ta zela ama chon chol nia tran tu nia kan din chuak tai ka sam ka khur thin ma se har sa chung chung khan ka lo pal tang ve a ma se voina chuan nge lo khleng ta le voina chuan game speaker turten kaushana revival turten home crusade nei turten som kalo ni ve ta ni chu pathian lo pui ro se chu wa chuan inuna khan masawn na a om turani a voina chuan mana ita na ngai khan itang to turani lo ma I sawn ve a hun to ni achan chu masawn lo turin setan thutir phet min tuma ma se chu chu kan dang ve turani a thei to pin masawn zel turin ke kan pen ve a tul em ani chu ti khan ma kan sawn ngei a tul zia lo lang ta a ti chuan ma kan sawn ngei na tur point sang poi mo deuh mai oma chu han tar lan le lok kan do chu pakhan na pathian thuin ma I sawn turani pathian thuin ma ka sawn ngei turani Peter thon kan bung ni chang ni a hian nau sen piang hlim tiangin tharau lam hnute engma pol lo chu chak ro chumi a chon chandam na tling khopa in than len theina na ti chu Nitin mai hian ma kan sawn turani a chu ma kan sawn na tura poimo em chu pathian thua ni turani no ni kata hian voi khatal kan de tiang Bible chiarna huni kan in siam turani minute engsan nge kha chu nangma idu thanna lo ni ta se minute som ta le chu ni se du thu samania Bible chang kan von tur kan bai ha tur te kan thlanga chu tiangang chon ni tin kan nuna hian Bible chang von thin pathian tu chiar thin chung tiangang nun kan nei ni chon kan nun in ra ron chho don chu Bible thanlen na chu Bible chiara pathian thua thanlen na tur ta na masawn na tur ke kan pen ani pho chuan kan nun in ra ron chuanga chu pathian thu kan chiar thina chuan har sanna lo thlen chang hian chelna min pedon voice sena min pedon ti sham peina teima na te miron pedon chu wa chuan kan masawn na tur ta na poimo em zinga pakhachu pathian thua hian ma kan sawn turani Bible chiar lo chon ending e pathian thua ma kan sawn ang tero chu tianga Bible chiar na hun zir na hun te ilo in bo sai thina ni chuan chuan nang ma ra that tak ron chho dona chelna voice sena te a pedon che ni tin trong trai na ma kan sawn bok turani mana I trong trai thin dan ang pet pen ilo trong trai thina ni chon dik thai to lo trong trai hian thil ati thai lo to ka nangma tan ringot idil fo ni chon dik to lo reng dil na ringota a thleng chho thine chon trong trai te hi adik thai to lo I trong trai thin dana hian mai sawn ve ngai kolasa bungli chang ne hian trong trai fan ula chumi a chon lom thu hril chungin ngei ven ro alo ti chu Nitin minute somtal pathian ne na in biang na hun trong trai na huni kanin bo sai thin turani a ma se tuna kan soita kan khan dil na ringon kha thleng chho turani lawa lom tu soi trong trai na hunte pathian fak na trong trai hunte pathian faka zai hunte in chunga nge khan I room chunga nge khan lo nei tum thin te chu chuan e nangma khan ra tharon pedon lu tuk che achan chu tharau ti chakna kha khan miron pedona heng kan ril ru boina te anxiety depress kan depress thin ang chi te khang zong kha pathian ne na trong trai dil ngut lavin fak na trong trai hun te lom tu soi trong trai hun te in siam thina I nei thina ni chuan ril ro hana bo vek thai pathian ne na I hlim lo thai lo lom thui soi fo mayang chu wa chuan kan trong trai dan thina hian ma kan sawn anga ya trong trai a dil ngut lavin mang an hun lai trong trai chau ni lavin I hlim ber lai te I lom ber lai te tin nangma I phur lo ber lai te pon trong trai thin ta la tin I trong trai thin na khan pathian fakna tam ber sela lom tu soi ka tam ber bok sela chon a ba chu I mamo dil chau thin ro chu tianga nga I trong trai thin na I lo ti dang lam ani chuan chu tianga nga ma I lo son ani chuan nangma ra ron chuanga midang tia rim tui a pedon ani ti chuan kan masawn na tura ta na thil poimo te mai kan masawn na ngei tur han chop cho tel kan du chu midang tenen kongen ki ma neng chu kan tho ho na hian ma kan sawn tur ani midang tenen rong kan bol ho na te kan chen ho na te chung kwa te khotlanga te tin ko shana te po neng ta hian ma kan sawn tur ani achan chu FSC bungli chang hia hian
in ngai tlom tak le do thei tak le in mangai na in do tonin om ro u alo ti ani chu hmasawn angai mihring te kan nun ho na kan tho ho na hian om zia chu kan chen pui te mo kan na tho pui te mo kan then om te mo kan rong bol pui te po niang chu chung ho nen kan tho ho na hian hmasawn na kan nei tur ani a chu ma kan sawn na tur ta na thil poi mo teu mai chu tu po ni ro se choi moi thin ro midang i soi sel reng hian nang ma hian hmasawn na omngai lawanga ra tha chu chon ron pe don lo midang a po ra tha chho thei lo rim chia kha chho don ma se Nitin mai hian tu emotal i fak thina i choi mo thina ni chuan inuna lim don lu tuklat midang nen kan tho ho na konga hian kan tlo mangaya mani lampanga tangin bul kan tan angai chung tiang ang chon ma kan sawn tur ani a chumi ma i sawn na tur ta na poimo em ni ka hriat chu ni ka ta hian inu pui mo i pasalamo i fa te mo i thian pa i rong bol pui po niang tu emotal li fak thina choi mo thin ro chu chuan nang ma khan ra tharon chuanga i chung ko ra tharon chuang i na ten pathian mal som na i don pha don apoi mo lu tuk tak chu wa chon midang ten kan tho ho na hian midang soi sel reng rengot lavin tu emoni tal kha fak thin la athil ti that ka soi chok thin la choi mo thin ro nang ma khan a rai tel ber don nang ma khan chu mal som na chi dong let don chumi chon ma kan sawn angai ti chuan ma kan sawn na tur ta na poi mo le em ni ka hriat chu pathian rong kan bol na hian ma kan sawn angai pathian rong i bol da na hian hmasawn i tu mangai hei hmasawn kan an soi mol mola hian tharau lampang zel hin karon hnuk luta ti sathil tak point ma kan sawn angai ti sathil tak hmasawn na om si lo tharau ma sawn ngot thei bik mi lo nia ma se ti sathil rongot boi pui hmasawn tum kha dik thei lawa tharau lampang hmasawn nei roi chu kan boi pui ber tur a hmasa ber tur chu ni chuwang chuan pathian rong kan bol na hian ma kan sawn thin tur ani korin thon kan bung som panga tang som nga pariata hiam chuwangin ka unau du tak te u nget takin ti che rual lovin lalpa na thanem ngai taka thok fowin omro u in thorim na chu lalpa chuan a thon ngai lo ti in hrasia ati afan poimo tak em om zia chu kan man thiam em kan thiam na te kan thei na te kan hun lu tak te pathian tan kan hlan ral ngam ve tur ani kan seng ral ngam ve tur ani ti na ni chu om zia chu tharau bo pakhat tal krista ne na ruai thlen kan tum ve tur ani a chumi a chon ma kan sawn tur ani chu nang ma khan ra ron chole don chu chuan ma se ma na i rong bol tui suya danang khan i suya faklai vasa in lan huna counseling huna i lo counseling ve thinlunga hian rong bol thinlung pu tak si lo khan rong bol khana chho ve thei ni chu ma se voina hin ka rong bol chan krista nung ka zui chan ka in khom chan te ka thil ti engkim ka ti chan hi tharau bo vin rong bol thinlung puin chu rong bol na chon ma kan sawn ve tur ani i talen donte i thiam na i fin na te kha rong bol nan ke i pen pui tur ani a ke i lo pen pui to ni pon ra tha chho turin rong bol na thinlung puin tharau bo pakhat tal seng tur hian chu rong bol na chon mai sawn angai chu i thinlunga bul i than angai ni chu tiang thinlung i pu ni chuan nang ma khan ra tha ron chonga inun man kha om zedik takin i mang ve to don nun om zenein hun nun i mang ve to don ti na aro pui lu tuktat chu chuan he ra aron chu dan tur chu niang he lei mai ni nang wana rau gan khol khom don ti na chu wa chuan i rong bol dana pathian nung i zuina ko shana in man na kong eng ki main mai sawn a tol ani chu ma se chu ma sawn tur tam taka om ta a chu ma sawn na lo dar that tu om that maya chu engtin nge kan chin fel thayanga engtin nge kan hriat thayang kan nuna hian tharau lampanga hian ma kan sawn chak thina tero u tharau in kan thilunga na ron thok thina ma se ma kan an sawn don hian dar that tu om thina chu enge chol mai du na pam chul to mayang nuala thinlungi lo thlang thin mihring ril ruai hian mo kong eng ki ma hian ma kan an sawn dona rong bol na kan an pen chok dona trong train bul te kan an tana bible te kan an siar don te hian thinlung hian tok to ri mai ro se chu tiang ril ru chu lo pu mi su kan te tiang khatiang thinlung ril ru kan pu da wang khan ma sawn nei a thut la thin
chu wang chuan ring tu te chu Nitin hmasawn tur kan ni a Khrista local ma thlenga thok tur kan ni wang hian ma kan sawn zel zok tur ani nual mai tur kan ni lo ma se nual na thin lung kha tiang ang tok mai ro se a tok tia nang ma kha ei lo du tok mai ni chuan kha khan I hmasawn na ati thutlat don chu bi thin lung chu lo pu reng su tin hmasawn na tur ta na dal tu lian per mai chu ring tu te hi tu te mai poi kong en ki ma hian a tharau lampang thil po ni lo ti sa thil po ni ro se ma kan sawn na tur ta na dal tat tu chu midang ten en kan in khai khin thin fo awang hian ma kan sawn thei lo midang nen in khai khin reng su ma sawn thei lo re ani ai chon ka thazok mo ani ai chon ka thalo zok tin tu nen ma khan in khai khin reng su chu tiang thin lungi pu ni chon mai sawn thei ngai lawang kong eng ki ma kan ti tur zok chu nimin lam ain nikum lam ain ke ma hi hmasawn na enge ka nei nimin lam pang ai khan voin hian ka thazok kem ma ka sawn zok kem ti kan in bi chiang thin tur ani chu ke po ka in bi chiang na sak thin em sang ni som pare ta pian thana kan chan lim vel khan ni chena kan soyang khan hmasawn na khatam tak a oma hmasawn na tur kha a chan chu biakina tana tong trai te nei har sa ka tan chon minan rot khan har sa lutuk khur lok khan ka ding thin ma se voin chon nge lo thleng ta voin chon mitam tak te ne na pathian in athu cha hian min soitir ve ta ni chu pathian ro pui ro se chu hmasawn na ka van nei em wang mo midang nen ka in khai kin lo reng nimin lam ain voin hian enge hmasawn na ka nei ka in chik thina nikum lam ain kumin a hian ma ka sawn ani ti po in thria chena ka nei nimin a hian voin a hian enge hmasawn na ka nei kan in chik anga ma ka sawn em ti kan in chik ang midang nen in khai kin lovin nimin lam ain voin lam pang ka din mun kan in khai kin thin jok tur ani chu ti chuan nak tu ka lo thleng le don voin a hian nak tu lama hian chu kan in khai kin leng mani kha ka tha em ma ka sawn em chu tiang anga nang ma zo khai lo in khai kin ngam thina ni chuan mai sawn don chu tiang ni lawa midang nen ilo in khai kin ilo in te fo ni chuan I thuana thutlat ang mai sawn thei ngai lawang chu inuna tang han lo da bo turin ka som du che ni ti chuan ma kan sawn na tura ta na dal tu lian ber mai pakhat chu sim tur inei ti in hrerenga nakina sim tura ekhek ta dawang khan mai sawn thei lo reng mishing nuna hian sim tur mishing ngai lian tham deuh te oma ma se pathian ngai a chuan lian tham te tham bi kom lo re thil te tham ber mai hi kan ngai tha tur ani lowa sim turin ke kan pen wat tur ani chu wang chuan hei poimo lutuk tat ma sawn thei lo na lian ber mai dal tu chu sim tur khek thil ti tur khek he ni hebrai bung som pani chang khata hian chu ti chuan chhum puina satak ang thlir tu ten min hual vela wang hian min ti hnoka piang le sual ke mania bet tat chu ida veng u tin alo soi ni chu inuna khan kanuna hian sual engomani chin than hote anga langsi min ti thuan thutla thin kha chu ida bo veng da tha veng sim turin ke penang te entim nan ti hian a simple thayang peren an soi taila chung kwa chuan fa te kanan nei dia ta nu le pa te hian fa te ti tur min tuk thin nula tlang wal tam pon yang chumi chuan no hun chumi thleng sil hun te miron tuk thin mo tiang chuan zinga I thleng sil hun alo ni ta en tiang nan mai ti chuan zinga I thleng sil hun a khan sil mai lovin a chuna tin kan khek tiang in ti ta chu khatia iti tur in khek chia kha hmasawn na tur dal tu ti na kan pathian thu a chuan tuna atia setana chuan nakina ti zel chu wa chuan inuna sim tur siam that ngai lai kalsan tur te a ban san tur te I thil kop mek ingai zong kop te pon yang chu atam mai kha ang chi kan nakina ti turai khe ka ni chuan eng ti ka ma mai sawn ngai lawang ti sathila po tharau lampang thila po chu wang chuan kan nuna sim tur hi tuna kan sim nga langai eng wang mo chhum puina satak ang thlir tu te min hual vela wang hian min ti hnoka piang le sol ke mania betla chu ida veng enge nang ma ti hnok tu tharawa hmasawn tir thei mi lo tu I thil boi pui kha enge I phone entrin dan te I hun ol hlut tak mai bible chiar le tong trai nan mang lawa I thil chin thin I thil entrin dekha han ngai to wang te kha da bawa tharau lampang hmasawn na petu chu tiang boi pui ve to tura sim tur ke pen ngal turin research min so mani chu wang chuan sim tur inei reng sim tum mi lawan nakina tia I khek tat ani chuan chu chuan hmasawn na nangma tharawa I sang thei ngai lawa hmasawn na dar tat don ani chu ti chuan he bible chang hen an ti top don taila Philippi ziak bung khat
chang ruk thu hian nang mania thil tha ti tran tu khan iso Christa ni thlangin ati fam kim zel don chu nge chu karing tlat si a alo ti ani afan pui mo em tro he Bible chang hi nang mania thil tha ti tran tu khan iso Christa ni thlangin khovel tom nikin ni lali so Christa local ni thlangin ati fam kim zel don chu nge chu karing tlat si ati hmasawn nun ani he Bible chang ne ron soi nichina kan soi ta gang khan voina inun hi nimin ain atha jok turani tin naktu ka lo thlang le don voina nun ain naktu ka inun ka atha le jok turani kan din mun ngaya lalpan min da reng atum lova aro puina tanga ro pui zol zel in min shroi chho zel don van kan thlen thlengin ma kan son don ring to te chu voina hian pathian I hmangai na hi athang lianem nikum ain voina pathian I hmangai nei achiang zokin shem ente pian thana kalau chan tir ai khan voina pathian ka hria na poi achiang zokin ka hria pathian ka hmangai na poi apung sha threnin ka shave entinan pathian hmangai nei mun zaver hria turam ta se mun nga ve le chu ka var po chhowe tan nin ka hria ma se he mun nga ve la point ka mitui atla tla ve to ni chu chu wa chon van kan thlen thlengin pathian kan hmangai na te pung tul dona a hmangai na kan hria thiam dan poi athuk tul dona chu wa chon hmasawn to ti khom thei don lo ring tu te chu van kan thlen thlengin ma kan son zel dona chu tiangang chon hmasawn zel tur hian van kai tlak nun nei tur hian ni tin mai hian ma kan lo son zel zok ti na ni chu wa chon ti hian lo tong trai thin la unau du tak lalpa kanun ngai renga om ka du to lo voinian hmasawn ve ka du ni khongai takin I tharau thiang limi min tran puiro lalpa ka chaklo ma chakna nei turin ke karon pen dona hmasawn zel turin keima ka ti thei me lo hi khongai takin min tran puila nangma nen chon a thei ni ti a taka dai sha tu ni turin keron penin hmasawn turin trong trai na karon thok dona lalpa min lo tran puiro ti in dil thin la nangma lama chon chu tiang anga bulitran ngamani phut chuan inuna khan ni tin mai hian hmasawn nei don ring tu te chu ma kan son tlat asan chu ring tu thuan thu om thei lova ring tu angai a thut reng thei lo angai I thut reng chon ring tu la ni lo ti na ring tu nun chu voin ai hian nak tu ka chu tiang zel chon ma kan son ani chu wang chon unau du tak voina tang chuan hmasawn turin ke lo pen la iti thei lo tam tak om don ma se hmasawn na tur kanan soi sang trong trai nun nei te Bible chiar pathian thu hria na konga than len te rongbol na konga than len te mo tin adal tu kanan soi sang khang kanuna sim tur om sim tu mia lo kan niang chi te khang zong atang khan hmasawn turin ke lo pen la sumi tang chon lalpan nangma nuna nge khan ra tha chuanga nangma ra tha chuan ni chon midang te afan rim tui don em midang te tan mal som na thlen tu pathian man ruwa I lo ni ve thei don ani chu wang chon kan nuna hmasawn na tur om te ma kan lo son na sim tur om te kan lo sima ni tin maya pathian an nung changa kan lo than len zel theina turin atho kan soi tak te lalpan kan zatan mal min som sakro se